Kum 1913 March ni 19 khan Africa ram daidartu missionary ropui David Livingstone chu Scotland-ah a piang. Kum 1906, Indopui pahnihna laia Juda-te suatna kalpuitu Adolf Eichmann chu a piang a, Indo zawh hnuah Germany chhuahsanin hming dang invawiin Argentina a khawsa a. Kum 1960 khan Israel intelligence Mossad te chuan an man a ni. Kum 1931, Nevada chuan pawisa inthapna chu an phal rai a, Las Vegas chu pawisa khelna khawpui lian ber a ni zui ta nghal a ni. Kum 1962, Bob Dylan chuan a album hmasa ber Bob Dylan chu a ti chhuak. Kum 1972, India leh Bangladesh te chuan Treaty of Friendship, Cooperation and Peace chun ziak a, ram pahnih Prime Minister Indira Gandhi leh Sheikh Mujibur Rahman ten hming ziakin Indira Mujib Treaty tia hriat a ni a, he inremna hi tun thlenga hman chhunzawm zel a la ni bawk a ni. Kum 2003, US leh UK te chuan Iraq runin Baghdad an bei tan a, US in Iraq a run vawi hnihna chu a intan a ni. Yu Zianzia hi khawvela mithmul sei ber a ni. A mithmul hi a sei khawp mai. Mi pangngai mithmul hi centimeter point pariat atanga centimeter khat vel chauh a ni thin a. Han zuah sa teh mai ila a sei tak tak thei chuang lo. Mahse Zianzia i mithmul hi chu centimeter 12.4 inches nga vel ngawt a ni a. Mipa sam pangngai takaiin a sei daih zawk tihna a ni. Guinness World Record chuan kum 2018 atana lehkhabu a tih chhuah khawvela mithmul sei ber hi chuan thar tir a ni a, World Record hrang hrang zanga chuang zinga ngaihven hlawh ber pakhat a ni. He nu hi Shanghai, China cheng a ni a, a mithmul hian a ka a zuk pel daih tawh a ni. World Record ni tur hian kum 2016 June 28 khan tehsak a ni a, centimeter 12.4 hi niin Kum thum lai a ral leh tawh vangin hei ai pawh hian a sei leh daih tawh zawkin a rinawm a ni. A mithmul hi a thang reng bik lo a, China media te tarlan dan chuan investment company-a a hnathawh a chawlhsan hnu kum 2013 atang khan a mithmul hi a thang chauh a, eizawnga a buai lai hian a thang bik miah lo. Pangpar huan zau tak mai a siam hnuah a rawn thang ta chauh a, a mithmul leh khuarel hian inzawmna a nei a ni ange an ti hial. Hmeichhia te hian mithmul sei hi mawi an tiin pawh er velah an awt thei hle a, mahse Zianzia i mithmul erawh hi chu rapawm lamah a kal thung a ni. A mithmul hi a uluk hle a, A tlak palh lohna turin a fimkhur pui hle bawk a ni. Mi tam takin hnawksak kan tihpui a rinawm laiin a ni thung hi chuan inhmeh a inti a, a chhuan pawh a chhuang hle. Zianzia chuan mithmul sei hi thil tha tak a ni a, hriselna leh damreina entirtu ni a ti a. Ka taksa bung pakhat a nih avangin ka enkawl uluk hle a, Hmaiphih laia a tlak palh lohna tur tein ka fimkhur thei em em bawk a ni, tiin a sawi. A mithmul rauh rauhah a ding lam hi a sei zawk a, a vei lam pawh hi mi pangngai mithmul let sawm a sei a nih tawh avangin a turu tawh hrim hrim bawk a ni. Mithmul sei lamah chuan Kiev a cheng Valery hian a teuh deuh ber awm e. A mithmul hi centimeter thuma sei a ni a, Zianziai tawnah erawh chuan neu set a la ni ringawt thung a ni. Damchhunga hnathawk lova awma hlawh nei reng duh tan Sweden lama experimental project kan kalpui turah hian inziah lu ve mai chi ni. He project hi kum 2026 a tan tur a ni a, damchhungin sum hai lut turin hnathawh ngai lo. A duh tan mutni len zak te, TVN, lehkhabu chhiar leh thil dang dang a tih theih dawn a ni. Hlawh lah chu an tha em em mai lehnghal, thla khatah cheng nuai khat leh si nga bawr vel a ni a, kum tin hlawh hi a pun dawn bakah pension te pawh a awm thlap bawk a ni. He project hi sorkarin sum a tum sak tur a ni a, Sweden-a Gothenburg khawpuia kalpui tur niin an mi chhawr tur hian rel chawlh hmun an sak mek. Korpsvagen-ah nitin engmah ti lo tura va office ve a ngai dawn a, zingah office tur hian a kal anga office-a awm chiah hian rel chawlh hmun platform-a eng an chhit pakhat chu a lo eng ve dawn a, chu chuan he hmunah hian Engmah ti lova hnathawk mi pakhat a awm tih khualzin leh veivak te chu a hriat tir dawn a ni. Office a va kal leh bana in report tih loh ah hi chuan duh duh a tih theih a, nilenga rel chawlh hmuna awm kher pawh hi a ngai lo a ni. He hna atan hian thiamna ngai bik a awm lo a, duh duh huna bansan thei niin an aiawh tur hi lak leh theih a ni dawn bawk a ni. He hna hi kum 2025 ah dil tan thei a ni dawn a, a duh apiang tan dil thei niin mi pakhat chiah an la dawn thung a ni. Project hi Public Art Agency leh Swedish Transport Administration ten he rel chawlh hmun cheina tura an ruahman a niin kum 2017 khan artist te tana khawvel pum huapin intihsiakna an buatsaih a. Lawmman pakhatnaah hian an ram pawisa Swedish krona maktaduai sarih an tawk tar a, pakhatna tana an thlan chu he rel chawlh hmuna engmah ti lo tura hnathawk pakhat rawih hi a ni. Intihsiakna en diktute chuan he project hi a hlimawm a, art lanchhuahna tha tak a nih bawk avangin an thlang niin an sawi a, sawiselna erawh an tawk nasa hle a, mipui sum hman ralna tha lo tak a ni, an ti. Mahse pakhatna hauhtu artist te chuan art hi mi tam tak chuan thil tangkai lo niin an ngai a, chumi lantirna tur chu ni e, an ti ve thung a ni. Hnathawk si lo, hlawh tha bawk si hian diltu a ngah hle in a rinawm a, engmah thaw lo erawh hi chu kawng lehlamah a ninnawmin a hrehawm letling zawk mai thei bawk a ni. He alu thlalak hi professional photographer Kevin Abbott-a lak a ni a, dollar maktaduai khat cheng vai bel chhe te la hral a ni. A thlalak chungchang hi sawiin alu hi mihring ang deuh a ni a, Pian hmang chi hrang hrang an awm avangin an thlalak hi nuam ka ti hle a, alu thlalak pawh hi ka ngah hle a ni. Tun tuma ka hralh hi chu ka ngainat ber te zinga mi a ni, tiin a sawi. Thlalakah pawh Kevin hian portrait lam a la deuh ber a, sumdawng hausa leh lemchan thiam te thla pawh a lo la nual tawh a. Vawi khat thlalakah hian dollar nuai khat leh sing nga atanga dollar nuai nga thlengin a la lut thin a, A vawi khat thlalak hi mi tam tak tana hausak pui lawih tham a ni. South Africa-ah zirlai zinga mipat hmeichhiatna la hmang lote tan scholarship siam a ni. Hmeichhe zinga mipat hmeichhiatna la hmang lote chu high school an zir chhunga an thianghlim tluan thei a nih chuan scholarship hi pek tur a ni a, lo che sual an awm a nih erawh chuan scholarship hi a tawp nghal dawn thung a ni. South Africa-ah hian tleirawl zingah nau pai an tam hle a, kum 2013 khan tleirawl za a paruk te chuan nau an pai a, hei hian zirna a tichhia a, hei hian zirna tichhiain sorkar chuan hma lak a tum ta a ni. He scholarship awmna Uthukela Mayor chuan scholarship hmutute chu a khat tawka enfiah thin an nih tur thu sawiin Kum thum chhung thianghlim tluante hnenah hian lawmthu sawina pawh ngaihtuah a nih tur thu a sawi tel bawk a ni. Uthukela-ah hian zirlai beiseiawm deuh deuh te chu scholarship hi pek an lo ni tawh thin a, kum tin he scholarship hi mi za in an dawng ziah a ni. Tun tuma an scholarship tih tharah hi chuan mipa a tel ve thei lo vangin tlawmngai pawl thenkhat chuan hmeichhia te rahbeh tumna niin an sawi hlauh thung a ni. Punjab sorkar hian AIDS awareness campaign atan lehkha a sem chhuak a, AIDS inkai thei dan lah chu an han tisual nasa em em mai lehnghal. AIDS hi mipat hmeichhiatna te, thisen thianghlim lo dawn leh a dang dang atangin a kai thei a, inchibai atangin a kai thei lo tih hi mi zawng zawng hriat a ni hial awm e. AIDS kai hlauh chuan chibai mai tur tih fiamthu te pawh a awm tawh kha. Mahse Punjab State AIDS Control Society hian AIDS hi inchibai atangin a kai theih an ti mauh pek a, an thil do hi an hre chiang lo a nih hmel hle. Pi Sexian kum kal ta lam khan AIDS dona tur hian pamphlet an ti chhuak a, AIDS kai thei lohna tia kan hriat thin zawng zawng chu a kai theih tiin an rawn chhuah deuh vek a. Inchibai bakah hian AIDS kai te thleng leh thil dang hman hnu hman atang pawhin a kai theih an ti a, mimal thil heng mobile phone, Computer te hi in hman ṭawm loh tur a ni a, ekin pawh HV te inthiarna chu hman loh tur, heta ṭang hian a inkai theih tiin an ziak a ni. He pamphlet hi mipui hnena H inkai chhawn dan leh H kai lo tura inven dan zirtirna, awareness campaign atana an buatsaih a ni a, anmahni zawk hian awareness campaign hi an mamawh hmasa zawk niin a lang a ni. An hriat chian miah loh an do dawn a ni a, an chet chhuah hma hauh atang hian an hlawhchham sa te pawh a ang khawp mai.